Ka rilru hi a hah ngai lo a, mi tluangtlam tak ka ni a. Kawnga ka tlan mek lai chuan nula hmel tha tak chuan keini ang te min lo phar ding a. Ka lo chuang ve an ti chiah chu keini ang patluangtlam tan chuan rilru hahna tham a ni ta der mai. Patluangtlam tak ka nih avangin ka phur ta a, thui lo te kan tlan hnu chuan motor a rui ta. Ka rilru a ti hah zual leh ta, hospital ah ka hruai. Minute sawm hnuah doctor a lo kal a, Ka lawmpui a che, pa i ni ta, a rawn ti ta mai. Ka rilru hah chu a rawn inbelh chhah zual leh ta. Kei chuan a rang a rangin naute pa tur ka ni lo, ka ti a. Chu nu chuan amah ngei hi alawm an rawn ti leh chiah chu ka rilru a hah zual leh ta. Tichuan medical check up min nei ta. Kei chu pa ka ni thei ngai dawn lo reng reng tih report a rawn chhuak ta mai. Ka rilru a hah zual leh ta. Tichuan ka rilru a rawn lang thut, ka ina ka fate pahnih saw tu fa nge ni ta ang tih ka ngaihtuah leh ta a. Rilru hahna hlir a khatin ka awm hi a ni tawp tawh mai a ni.